Welcome to PC Shah's channel. More khua ka thil hriat te tho tu aki ma chong hlut ka pian na khua hi more ni in Manipur ram Barmaram bordara omani he khua hian mizo chu tlem te chau kan oma abak chu namdang ve kan ni a ringlo tu deuh ve kan ni wangin ram huai biak le doilam thil te po an la war khop mai ole kan soi tumber jok chu khua a kan chen na in chungchang chu ni kumsang ka jakwa somriat pasari khan kanu hian ka chang tura pai meka Christmas don hayani wangin kanin chung te po chu kan chei ve a paper ribbon ang chi te po kan jam koi ve ni ayani zana tlai to dona chuan mutzai kan rela kanu le pa te po an mut na pindan lama muttumin anin siam fel meka chutia room lama kan om vek to nu chuan kan kong khar chu anong kik takar kar maya ka pa chuan ngai that lo na po ni lo chuan awa hong ve mai boka ma se tu man lo om lo tu e monifiam thu vel mai tura angaya pindan lama chuan pheisan le in a phun phei nuwa ma se rei po rial lovin kong khar bok chu anong kik le ta a ka pa chuan tu chu ni mo in fiam na wa tlai to vele ti in kong khar lam bok chu pan le a han hon le chuan angai te bokin tu ma mu turan lo la om chuang lo ka pa chuan mu manin be sein kanin le che vel ta chu han thlek kuala ma se tu ma reng mu turan om lo lungoi lo tak chuan reiwak lo nga nu chuan aron lu san le ta a kanu po in tunge ti lo zo tin tu ma mu lo thu shrila tu e moni om her dewaniang ti na chang liam maya chuta avoi thum nan kong khar bok chu nong kik le ta chuta zet chuan ka pa thin chu thok ve ta deuh nge ni tu po ni ro sek i chak lo viawang ti in man ruan nen chuan rang takina chuak nga la ma se mak deuh main angai te bokin tu ma reng mu turanom chuang lo luthak lo pui chu hiat nu in angai na shelo ta hle a eng thil nge niang ti la rin dan po thiam lo kanu nen chuan khuma chuan ti in an ngai dan ten soi zui mai maya chutian ti lai mek chuan kan sitting room lama kan in cheina le khamoi te chu phi thlak mai hian an ri thot maya sa zui na tona hruian pal chate mo a nge lo wanga in phel ani thei mai angem ma se chuti mai maya ol sama in phel chu an ring chia box si lo chu mai ala ni lova kan almera chunga pangpar khoina glass chu le thlake chuayang mai hian aron om le ta a chuta zet chuan han ngoi bosan mai chi nialan lo wangin kapa chu wa thole tange a kan sitting room of thleng chu a be sei lo ang takin engma thil chia le ke awa mulova engkim mai chu ani danang pa ngai thlapin lo oma kanin cheina le pangpar khoina te po chu angai na lo oma makti tak chung chuan awa hoi kwal ta vel mai ringotani chuta chuan thil chu to mai do na moti na kalain ala to mai lo kan thenom te nen hian in sideu tho om kan ni a chep tak chuan mihring hi a in rol thei no nong ti vel chawani a chu po palian lo takani ngai ta ve ang kanin huilam skarting hi rangwa ni a chung lam taila ni thunga chumi kan skarting chu tuemoni hian chak deuh mai hian aron ton por chhota pup maya aron shoot por dan la chu rang lut tuka mihring pa ngai thil ti chu ni theilo shim chu tianga thlen meu chuan kanu chu hlawina khur tran to a kapa chu pa berti taka achung ta na in ti pachana ngai si kanu chu hnemin engma ni lowang ti in mi tu tene mo min lo ti hlawan tum mai niang ti in ala soi fana ama thu soi ngei po chu ama po chu na ring zo ngu tangemo ti chuan chu zan chu hlau reng in an mangral hi ni hota thomero chumi bak chumi zan chuan an hre-chhun zom to lo atu kho lo war chuan ma taka kapa chu Barmaram kanomna tanga ke kalphak mai na chuan avakal tawanga chuta phungji ho omnan pui thiam pakhat kutje en thiam chu avaron ta a phungji kan ti hi budi so luziat kolmul ho hin ni a
an pui thiam te hi doi lama chuan an sang mi mani chu pui thiam chuan ka pa hne na chuan kanin hnuaya chuan ru ro oma chu ru ro chu tlangwal pakhat ru ro ani a kanom na ina chuan a hmalo to thin ni na soya in ok hlumin arwang chu kanin hnuaya chuan an phum ani ome pui thiam pa thuron dan chuan chu ru ro chu kan la chuak ani chuan eng thoma kan riat to lo tur thu soi tel bok Christmas don te ni a minon tlo ve ni don chu kan ti maya chumi na tang chuan arang theyang bering kan in son chuak ta ni more khuwa chuan ham le nam in do na te thlen cham chi thin hun lai kha ni a ku ki le pai te nam te chu zan la ya te hian electric banvori in an ko khom thina silai te ri in thom ngai thlak nuam lo tak tak hi ari zan tin deuh tho thina atu ga hi chuan khoi khoya emo thi sen far le mi thi thom hriat tur hi om le nge thin bok chu tiang te ni wang chuan thlarau sual lam te po hi an tlang nel viau ni na lang tuna karon soi tur po hi mei che pakhat ko chunga thlarau sual lu chan chin ani a he mei chia hi ku ki emo paite mo ni a pasal hi ke ni chuan madrasi pa kan ti maya khang hun lai kha chuan madras kho chuak ho kha madrasi tingang ko mai thina he pasal hian nupui ma sa lo nei to in fa ma sa po lo nei to hialani anupui ma sa jok chu thi to in a thi nuwa ani nen hian anin nei ni om takani chu mei chia chuan madrasi tongpo thiam lovin hindi pa ngai le an ma ni tong chia thiama ma se voi khat chu mak tak main madrasi tong dik tak chuan ron tong ta zet maya a pasal fa ma sa te chu duat e me min ei tu tha hluya ama shin nge ya fa te ro chu ati du dain ei tur po pe du lova a pasal nu pui ma sa tharau kha a ko chunga lut ni nan soya mak tak main henu ko chunga ram huai om hi an ma ni vai pui thiam chuan an hot chuak ve mau maya mak ti takin mi tam takin kan thlir thup maya ni kanin luam ha sa thomo oma wangin kanin son chuak ta kha ni a ma se kanin son na in po chu thlan mual hlui chunga sak tho lo ni oma kan lu lum lai tak hi chuan chu ti waka thom soi tur chu om lo ma se a minga soi tur chu om ve zeu kan u nau hian a thanin pindan kan nei thina kanu le pa te munna tanga step alon chho ngai in khat ni si ma se a chak in sang anga omani zan khat chu kanau chu amu hi lai lo thang harin thingrem chunga ka lo thu chu min hmuwa ka u enge khata khani ti in lo bia hi ni oma ma se engtin ma ka chan tak si lowa chuan angai thalo chuan amun na bul chu han en chianga akianga chuan keima a u ngei mai chu ka lo mu hi reng min hule ta si a keima emoti lama han hoi phele nak chuan chumi hun rei lo te chung chuan khonge bo man ti po hriat lovin engma mu tur lo om le to lova a lau lu tuk chu in lu khu pin zun te hial chumi zan chuan a che ni hei lo po hi he kan pin dana hian ton kan nei thina kan room tuk verbul hi palina in hung veka mishing pa ngai tan han kalna tur mun ruak hi om lova ma se kan zan mu hi lai kan han thang har thut te hian tuk ver lam kan en chuan tuk vera tanga min lo bi reng tu hi kan huta thina khati lai khan no pangmai kan ni wangin kan hlau hle maya ma se kan thu soi te kha minuk sak te chiam thin lo ani chu tiang chu ni ma se kan lu lo nu hian chiang takin kan chuan nu lu tu hne na tangin kanu le pa te chuan chanchin an hre ve le a chuan chanchin hriat chu he tiang hi ni kanin lu kan chua san nu hian parol pakhat hian kan in chu lu a he kan in hlui hi kongpui an mai om ni in kan zun in hi po na om ani zan khata zan jung tur po na wa chuak chuan kongpui mi panau pang ni om tak lo trap hliam hi muta a zan tlai to taka chu tianga no pang ama chaw kholai lo trap ta hliam chu makati hle maya chu no pang lam chu wa pan na in mama khongin ina om tu tengei nu le pa ka hruai hong che o tin wa boy so matuma ma se a be se lo tak main chu no pang wa pan nai chu kanin chaklama tingter kung lama chuan a thlok chhota thutani o me amakati zia thu te
thom engeng mo neu a hria thin thu te nen lam aron soi ta vek ani voi khat le po thil mak deuh kan tong le a bazar bula chuan damdoi dor hi kan nei ve a chu kan dor thenom loka chuan mi pakhat hi ama chawina chenga ka pa nen thian thata kan ning he nge chu pa chuan heti hian ama chanchin le a ton ngei ka pa hne na soimo mai zan khat chu ka thian pa hian nupui ron ruve lol maya a chung te in lama kalpui ngam si lo ka hne na rong kalpui ta a keima chawa om ka ni wang chuan rem changa ti ve ber po ni famiang chu tia thian ten nupui me wanon ruk ve ta ka chuan ti in ke chuan phal taking kalo mi khuala anin thlasun te hlavin ke chu mundanga karia kange ti in karia bo santa a chuta nu patuak thar pani te chuan engma eng to wak nei lo chuan zan khat na chun mang tran ta a engkim mai chu hlim omin an ton ngai lo thil chu am theyang belin an chen dun hi ni hote thil dang wakin an ril ru lu ta lo na fam chuan lai khum lam bel za in rel ta thuaya eng to nei wak lo chuan an na hun tur te chu an thiamang chuan an sepro tui ve na sata ve ang an pani chuan khuma chuan pangti in serial in an mu a du tho taka mangai na thu in fa chung le in hlan chung chuan zan chu tum toyen tuma ma se an bei sei lo lutuk thil chuan alo muak ni ngei turani chutia mut zai rel tuma batin han chem hlum chia tia chuan thil dang lam taka thleng ta an pani chawa chulai kum chun bele mon ti lai chuan pakhatin an pun bel tatlat mai hi lo ni a an lo tum lok dan le suang to lok dan zong zong te chu arang in an thlan chua san ta ni ka in lo hi ke chuan ngai khata ka ngai to a zan ka han mutur bati ka chem hlum chia ti hian keima chawa mu kha mutpui tu hi ka nei ta thina ka puan sin te hi chang chuan kanin chu hi niringot zela thil dang zong in min tina emo boina siam zonga omlo wang hian ngai khata ka ngai to a lo ena po ka en to lo ni ma se hemi zana ka thian te ka in lo ka ken te hi chuan ngai khata an langai ve lo chu niang mai sen hial min mu in thilom dan ka hril lok lo wang chuan min chua chalna sa hle ti na soyani zun hin do temni sailo pari pa thuma PC Ras thon thu chiar ngai nom tak tak te kalo ngai thlave thina YouTube channel a chuan kaloi lu tamna berani ome tun tum chu angai thatu ngo ta tang bik lovin avoi khatna tan kan chung ko thil ton karon share ve te ang e ka thuron soi tur hi midang ti mol pho tum na le mu sit na lamani lova karon soi tur chung te le mel riat nai vai te lo om pal hlawani po in mi riat thiam na ka ngen nga le kan thil ton hi then khatan chuan a ho mai theya ma se keini atong tulam chuan mak kan ti ve khop mai kan veng hi man lai tang to a gor khali tamna veng ani a ami cheng ma sa te po gor khalin ni man lai tang lo kho so ho to kan ni wangin vo in thlengin kan gor khali u nau te nen hian chiat ni that ni a po lungrual takin kan in lom ton reng thin kan venga hian tun ma tang to in pui thu na mak tak tak soi tur le hriat tur tam ve le thina tun tum karon ser tur cheu po hi kan chung kwa in a tak tak kan ton nge ani he thil hi kanu in min hrilani a mihring ming then khatero hi chu minglem ka mang mai do na kanu soyang an karon soi do na ni kumsang ka jakwa somriat pani kha ni a ani le thla ka chiang fak to lo ipilal thangpui te nu fa chu an venga tangin kan ina tlai cho eya zan riak ngal turin kan vengan lo pheya pilal thangpui te hi luang mual chang ur kon chak mai oman ni tlaya cho te kan ei kham fel nu chuan an nu famut na tura tan chuata pon kan pha kan buai lai laya heng hun lai hian pa hi an ha tho na hmuna tangin tlai tak taka lo ho thina chutia ipi te mut na tur kan siam lai chuan ipa po lo thleng ve ta a heti hun lai hi zandariat bor vel ani ome ipi te mut na tur ka siam zo chuan chaukalama ipa cho ei tur siamin ka pheya ipa in cho bar mol lai chuan kan kom thlang lama khuan thomak tak mai hok dot ri hi kan hreta thut maya chuti rual chuan ipa chuan chu ti le pon lama tlan chua rual nga la
cái ni ho po chuan mak ti le phok takin kan zui ve ngal bok pona kan va chuak chu kan kom thlang lama tang chuan ni pa chuan kan thenom pa pu de nga chu a muya chir diak le bol lo kai nuan chung le a thom no ber vek chung chuan aron pom chho tanol nol mai pu de nga te in hi kan kot mai ani a ti chuan i pa chuan an in lama pom chowa an in chung chuata chuan a han ngat ta noka pu de nga hi rangka chak zungbun le thivel cher thina ni a arangka chak cherna tur hian an in chung chuata chuan thuktereu te siama chuta chuan mei chemna pumin mei hola chem linga thlengtereu te in rangka chaka chuang tuya a cher thina ni chuti pa in chuata han nga nu chuan pu de nga chuan arangka chak cherna puma mei hola da chu han chem wa ma aling that lai tak chuan a bari ta sor maya a thial ta mi mai ni chu ke ni ho chuan mak ti takin kan clear thapa chutia kan clear thap lai chuan an bang relvel chu ko kin khi a ti zuwa ke ni ho ro chuan engma kan hu ve lem lo a hnuai pain min hril le dan chuan khatia thomak tak ka hria ta pona ka tlan chuak khan thom lo chuana lam kan kom thlang kora khuan ka tlan thla kor ka zuk thlen chuan thilmak tak mai ka hmuta ni kan kom thlang kor chir dia ka khuan pu de nga khan bokwat kut chungin chira lo dot shuwa maya chu thom chu ni ina tanga hok dot kan hriat kha chutia kun kut lai chuan a in rin lo lai takin a hnung lama tangina konga kaman thuta karon pom chhota ni ti in pu de nga hi kei point ka mu ve mana pafel tak le ngoi choi takani kan no pan lai chuan anin bul huana hian tlaya me chem thina a mei chem bula chuan ngoi ringin rei tak a thu reng thina mi then khat chuan an huana hian ru lian deuh mai a oma chu ko chuak ka a be thina ni an ti a kan lau ve thei khop mai tu nu ka ngai tu hian pu de nga kha kan pi le pu ten zun hin dot an tiang thin hi ani ve mai angim o ka ti thina ma se mi then khat soidan chuan zun hin dot kan tiang chi te hi chu an kut chang te hi a eng de vu thi ni nan soya kanu ero chuan khami tuma pu de nga kut chang ero kha chu a eng lo ni na soi thung ani ram huai ka phur July ni thum sang ni som pasari thotan ni zan khan lungle tangin kana thona mun lungsen paning ka biking ka chuaka khuan nuam lovin ro tamwak lovin a thadeu siar renga konga thatwak lo wang le ro sura wang konga nal deu wangin ka tlan chak lo kan ina tanga ka chuak khan dar nga la ri chi alova ka tlan chak lem lo wangin phai ruang kai ka thlen chuan daru ka pel to a khuwa po thim chiang to hle karila tram deu wangin phai ruang kaya hian thingpui dora in no poring ka chol khumuang le dewa kai nei por nu chuan muang changin phai ruang kai tang chuan lungsen lampan chuan ka in khal chuak le ta a heti lai hian dar sari arito soita kang khan kong hi chele a mun then khata leimina wangin konga diak le boka wangin duangin a tlan chak le theilova phai ruang kai le lungsen in kar kholian lem lo tak chum khum ka thlen meu chuan dar yet aridon hai to a chum khuma hian secret lein ka chola meizel ka zuk zo chuan ka tlan le ngal maya leimin wang kong diak la ya te chuan konga na lu tu ka wangin ka bike ke chu in pai le deuh thina ma se tlulem lo chuan muang chang ka tlan ve thei sham chum khuma tanga kem khat vela om ruchi plantation ka thlen chuan mi pahni bike in phur hian min lo phara phai ruang kai ho turan lo ni a an bike petrol a zo wangin litar khat lek lei chon min lo dila ka bike atang chuan litar khat tur omvel chu ka sia chua saka leitir lovina pekin ka pe a an lom ve lein ka hria petrol an tlan kang ra ta wang chuan ka petrol pe kan thun nu po chuan an bike chu nung theilok lova an bike ti nun hun chu ngakin ka han ngai chang deuh wanga reivak lowa chuan an tinung ve theita a lom thumin hrilluam nuan tlan liam ta ni keipo chu ka tlan ve le nga la thuiwak lo ka tlan nu chuan kong thlang lama tang hian pa pakhat hi lo chuak hlol maya min lo phara tlem ka tlan pel man deu wangin a mel ka mu chiang wak lova
mit khur thuk deuh hlek biangki deuh hlek sampor deuh phingpheng ni ta in ka hria a thim em awang ka hmu chiang thei lova korbal ung deuh tak le ke korbul uk thler deuh hrip hrepa ha in ka hria a ke lawng in a awm bawk ka din hnu chuan a ron chuang ve maya ka hnunga ron thut pa chuan sang thanga ti nge sang thanga ka chiang ta lo ka ni ati a changlem lo chuan ka tlan pui ngal maya chutia kan tlan pa chuan enge ti a engwanga ho tlai viau nge ni ti zo tuma sirlam ka han hoi chu rim ui thang deuh huam hi ka hnara ron luta ka pum lama fan ngal rai maya ka wak tuar lek leka ma se ka mi phurpa chuan nuam lo ti ka hlo wangin ka insum sham sham ani chutia ngoi renga koi thum vel kan tlan hnu chuan ka bike chu chak talo riau maya second gear kan tlan po chuan atlan hlei thei tlat lo maya kong chu chholu tu ka ni box si lo chutia ngoi renga koi thum vel kan tlan hnu chuan ka bike chu chak talo riau maya second gear kan tlan po chuan atlan hlei thei tlat lo mai kong la a chholu tu ka ni box si lo ti chuan first gearing ka pot taringota chuti chung po chuan kan tlan thei ngor ngor kami phurpa la chu cher thing theng takani wangin bike han tlan pui zo lo tur khopanin ka shabok si lo ka bike chu a engine lama chiang lo ni te ka ring rum ruma ma se kalak thar kar ni em po tling lo wala ni box si amak khop mai muang chang chuan first gearing ka tlan ta zela rim ui thang huam la chu azwal tel tel le ngal water point an ti kong chak kor tui khua lian vak lo omna kan tlan pel hnu deuh waiting set omna lai thlen ma deuh sia chuan ka bike accelerator cable chu chat ta mok maya ka bike chain po a sprocket atangin a pel ngal boka kong sira chuan dingin ka phone light mang chuan ka bike chu ka han en kual vela a sprocket ha chu lo ner nung hloma pani phei chu a bal ni mai ka hria a chain la chu fan na savio niang adul nuang maya accelerator cable chu thir zain eng tin tin mo ka siam ta a chain po chu sprocket a bat le in wrench le plier mang ka pot marwaka tlan thei sham tumin ka bike chu ka han tinung le a hetia ka boi chung jong hian ka mi phurpa chu ngoi rengin kong sira chu na lo ding reng ringota min lo pui ve mi lo wang chuan ka ngei ril ru ang reng khop mai phim khur deuhin accelerator a chat leang ti hlauril ru deuh chuan ka tlan le ta a first gear in muang chang ka tlan zela van nei thlak takin accelerator le chain chu cheto lem lo lungsen thlen ma zin chuak tur te tong trai na mun le PWD complex peng in car kongil deuh la ya chuan ka mi phurpa chuan heta hian ka lo chukang min lo hroi dona ati a bike ka siam lai min pui du lo wang ka ngei deuh hleka wang chuan engtin ma chang lem lovin ka dinga a chuk nu chuan ka tlan le ngal daya nunglam kan hoi phei le chu ka mi phurpa chu lo om to mi lo ni chu chutia second ray lo te chunga lo bo dei mai chu amak ka ti ang reng hle a han kal bo na hun om man lo reng reng mak deuh mai hian ka tlan le chu ka bike chu pa ngai de vin a tlan le ta a fourth gear te fifth gear te pon zo lu tuking ka tlan le thei ta a amak ka ti ang reng hle ngai that lo na po ka nei chuang lova ka mi phur kha ram huai niang ti po ka ngai tu na lu lo shim shima dar som le chan ve pel hleka tluang takin ka in lo chu ka thleng ve ta ni atu ga chun lungsen khomi ka tho pui te le ka thenom te ho chu sang thanga ti emo sang thanga ti emon hriat le hriat lo zo tin kanon in phur dan te chu ka hril hloma ma se tu man sang thanga emo sang thanga ti chu an lo hrengai ho lo maya ama kan ti hlom hle a ram huai ka ron phurani an ring hlomani midang pon helai hmuna hian ram huai lo mu fo to thina a then phei chu bai kan tlan lai te lo pot thla in kong thlanga te the thla thina ni ome pakhat phei chu bai ka tanga po thlak nuwa a soi sa zui hrep ni nan soi tu nu ka ngai tu le thian ka mi phurpa khati taka rim chiale ka bai kin a zo lova a chiat pha hial na chan kha ram huai ka phurani ngei ka ring ta a engtin ma min ti ve lo chu van nei ka in tin ho khop mai